Zaina kan drama ron san tur hi on the very spot drama ania atang tur te pon in shelawa chu wa chuan karon ko apian cheu kha chu atang tur te in ni maya chuwa chanin loin ring vek ta ila ti kha kan se ma sa du ni kan lo chang chan ha lang atirin pathianin lele vana siama lehi achia a arwak ngotani a athim mupa khovel thim entir turin tangba toya khalau chhuak se ai chung omani ba thim mupa ichuan pathian chuan thim ringot chu tha atilova eng asiam ta a duati kha la chala ra se de nala duati kha ichuan pathian chuan thim ringot chu tha atilova eng asiam telta a la ding do ro le ichuan thim chu zan avwa eng chu chhun avwa ti chuan khovel chu lo om ta ni ne kal ro le kan lo we chuanin pathianin khovel asiam chuan alung oi em ama iro chu mishing te chu swalan tu ta a swala an tu chan chhuak turin pathian chuan pa pai iswa krista khovel aron tira ti chuanin afa pai turin nura thiang hlim aron tira nura thiang hlim kha vantir ko hniana aron tir ta a vantir ko Gabriel kha khongai takin ITI venture branch leader pusi balal eng moya kha lo chhuak sela Gabriel kha heta han loading la isoi tu karon soyang ti chuan nula thiang hlim mari bula chuan azu in larta a GKP lama changkhan an finance mi kha lo kha omem tu khang rom ning ka thei hel thut sai te mi kha omem nula sai te lo kal lok sela nula thiang hlim mari lo kal me kani mai khalo bal ro le Gabriel mari po khan lo la sela mai kha this one Gabriel la chuan mari bula chuan in larta a ban pharo le this one mari chuan Gabriel la chu ena hata pa lo hoi Gabriel la phalo la mari chuan inge lo thleng ta atia nghe lâu thăng ta cái về tiệt lul mi thiang hlim anh ấy soi du cho soi rõ le đi chuan Gabriel là chuan Mary lao su atia pathian than inia Gabriel là thầy hiện rất ngon Gabriel rấtรู้จักเราว่ามั้งช่วยเล่าไหมง่ายเตะถ้าเราเที่ยวนี่มีจุงอะไรเที่ยงอ่ะถ้าเราเที่ยวนี่มีจุงอะไรเที่ยงจุงนุ่งเบรทิลตีเทนน่ะอินน่ะเรียกขวงเจจุงนุ่งเบรทิลตีเทนน่ะเรียกขวงเจจูวางอินอินมีเที่ยงนิ่มเหลาเปียงตัวโปจูปะเทียนฝาป่าอันเตียงตัวน่ะมาดิมันสวยเลยนะเนี่ยเก็บไปลีบานดาทารอเนี่ยมารินง่ายเตะเลลป้าบอยนูกันนี่อีทวงเซลินกัดจุงอาแข่งโรเซใช่เจ้าหรออะไรเซ็งไทยสักเลยจันทร์จ้างไงกับเรียนระดับไทยไงเลยไหมมารีอันหิมนี่ตุกจุบานจวนนี่สวยไทยลกแล้วนี่เดี๋
tia anga tunang khovel chop to lu tuka tiang nula thiang hima mà ka innocent lắm sai giờ rồi đấy I thuang zelin ka chunga thleng ro se I thuang zelin ka chunga thleng ro se. atia ti chuan an kalta a Mary Devante ko chun kalta a Gabriela chu ti chuan iswa chu lo piang ta a Judai ramalali iswa lau deuh tu lel Heroda hi oma chu Heroda chu Bible kan hmu dan chuan palian tak mai mi fing tak mai ania amai ro chu Bible kha do kan tilava zaina Heroda kan hmu the chun chu khongai takin tlangwa mangai te kha local sila Heroda mangai te kha Heroda hi oma avalel te lul em han en te u thu nei na zong nei tu ni heta mai khilo ro le Heroda alaya ba om ro le Heroda tuna hianin lel thar apiang antia chu chuan I thin lunga eng thu nge soile mặc lứt đâu cả chú rong chú lau na te inayem Heroda hắn say nó lốc lau na te inayem này reng lâu ni mà sẽ là cả ai là tu lâu piang à chú tu nghe ni cả hai đứa ni chutia a in show sak lai tak chuan kho chak mi fing pathum an lo kala pudu sa nga te changwal a pu a te ate puro mo yate an lo kalta a Kocak lama arsi kan bosin. lel Heroda inan batlen chuan lel Heroda chuan tu tingi an ni alo zota zot ro le khoi lama chang local ngin ni le Kocak lama cang rong kal kan di nang ve kha Kocak thấu cái gì ấy mi fing pathum ti kha ka thu don dan ni sia in mel and jun in van fin mel si lo ve Sung lama arsi min sil tat siani. ya adik chutia an cha na te afin e ba bang chuan Heroda chuan mi fing an ni ti ring hlel ta lovya enge inon ka chante han soi ula atia enge in local chan ni le Kocak lama tangin arsi kan huwa lal tharapiang ti kan ron sia chu chibai buk turin kan ron kal ani ya bero le muravel kha kan thleng do nem la thleng lo mi thing do no kan ron keng lo Alau ring hau olo mai. ani le pudu sa kuwa tal ron ke nge Ke ngai do ni. ale Heroda ne na chuan an nau an arsi na ashwa na Heroda in chu ani lo ti an sha chuan mi fing te chuan arsi puma fela catholic thala ya mi kha puma fela kha arsi lo phe ni so khochak lam arsi alo kalani he ta Heroda si ra son bo omla Heroda si ra son lo bading la te khan arsi lo eng vet ani arsi kha en na kha an mule ta sia
เขาจักไม่ฟิงแต่จวนเองกลินติสปะคานเขาจักRC จวนปันตาเฮโรดาจวนกันสันตาเองกันลัลิสุเองเองลา เฮโรดาข้าเราชุกเทยตัวจวนRC จวนซุยตะเจล่ะอีสวาเปียนะจวนเทงตานี่อดีจงขจายนะกรวนจันเทเดียนี่